Argentina le Egypt in khela match referee thutluk na siam chungchanga FIFA head of referee Refree Collina kam chhuak ilongai tha ang goal din mai hi khung ani nu in kha goal lu na a attack in jan chho dan achanga goal alu thlengin var official ten an en non le china thil dik tok lo engi mo mu fu ani chuan match referee hne na monitor thil then dan chiang zoka en turin an shil chin full then hun le goal lu hun in kara khan en le the hun chung bituk a om chuang lova chiang takin fola omem ti lai zo kha an en tur chu ani chiang taka fola oma match referee in a mufu lo ani chuan varin in rol theina dan aneya chu Argentina le Egypt te in khela po khan a thleng ta cha bok ani Egypt number 19 Marwan Atia khan chiang takin Argentina number 6 Lisandro Martinez ke a arapa attack in tran chhona ani zuya wangin goal sut le ani kha thutluk na dik ani mani khing puite ke ara hi fall ani me mai ama ero chu bol lo wa to ma sak nu a natural contact a om zuya ni chuan chu fall chiar ani lo thung he thil hi mo sala le Julian Alvarez te in kara thleng nge kha ani bok khatiang contact kha chu war hian normal contact a angai mai FIFA a in soi fia ta rup mai le Argentina in Egypt an hne chuma thil thleng chungchanga pu na na satak aton nu a FIFA chuan thu chwa an siam Atlanta a in khela champion lai Argentina hi 2-0 an nu fual nu a Christian Romero Lionel Messi le Enzo Fernandez te goal mangin 3-2 in an chak ani ma se he hne na hian soisela hlo hle a referee thutluk na chen khata wangin Egypt bench lam an lung oi lo hle ani Egyptian FA pay chuan he match referee le official te chu chiang taka anti swal le thalak chen khat en non an du mi alo awangin in elna atanga hnot chhuak turin FIFA an ngen hialani heta thil thleng langsar zwal pahnih chu Mustafa Ziko a goal khung pom lo ani na chan Lisandro Martinez a fall ani ti le lama an mu chhuwa kha ani a pakhat le chu Fernandez an minisum kwa pathum na a chakna goal a khung ma che in Egypt chuan an pasal thwa mo sala chu penalty area chhunga Julian Alvarez an a fall ni in an ngai bok heng thil thleng te awang hian mi tam tak chuan Argentina hi avoili na atana World Cup chuati tumna a hialin an soyani social media lama FIFA chuan dem a hlo hle ani in khelani a Messi chan big le Argentina champion tier tum angin an chwa na sa mim tam tak a chhuaka FIFA tan po lu haina tham ani chiangang heng thu thang te awang hian FIFA chief refereeing officer Refree Collina chuan thu chwa siamin thudik tok lo the dar le match official te rin omna rin hlel sak an ni chu adem thu a soi chuak FIFA official website nena anin kumna a he Italian pa hian hetiang hian asoi ani thutluk na siam chungchanga siam thattum na nena soi ho na chu football a betel rengani a ma se thudik tok lo the dar hi kanin fiam na hian a leng lo tuman FIFA World Cup match official terin omna hi an rin hlel sak thelo hetiang a thlen hian official de le an chung kwa te ta na poi the hlau om a thlen pha the ani hei hi thil dik ani lo chutiang bok chuan tuman FIFA referee te hi tu emo thunun the FIFA President meu poina thunun the an ni lo ani hian zalen taka na kan tho aring lata FIFA team 1 laka hian a thlopna pholang renga thin match official te hian rin om takin thutluk na an siam china player le coach te ang bokin an the top chho an tum china ni ti in asoi kumin World Cup a dan thar man mek te endik tu Collina hian Egypt hin rim na chan thil thleng pahnih te chu soi chhuakin a pahnih hian thutluk na dik tak siam ani chan a shil fia zui bok goal alu apiangin var chuan attacking position face an endik chin goal alu theina na thil thleng a khan fola oma chu chuan goal lu dana ngunga nei ni angai ani chuan varin khelmuala endik non turin a ron chin ani heta hian goal atanga a hlat zong emo thil thleng le goal lu inkar hun rei zong emo a bituk chin engma a om lo hemi entina chatak chu Argentina le Egypt in khel chuma Egypt number 19 Marwan Atia an chiang taka Argentina number 6 Lisandro Martinez ake ara tum kha ani fall chu fall ani top mai kan ti a fall chu alang chiang emo lang chiang lo emo po ni se khelmola referee in a hmulo ani chuan vara in rol thei ani
chu tiang bokin gol lu ma a khan fall hmu tura omlo chuan varin chumi angzel chuan referee a shil thin khingpui te kera chu fall ani a chu ti rualin defenderin ball a khoi masaka hemi hnu a in to na pa ngai a ero chuan fall ani lo hei po hi he in khel top lama khan entir na li a referee le var chuan Egypt number 10 Mohamed Salah le Argentina number 10 Julian Alvarez te in kara khan footballer in signa in to na pa ngai chaw ni in an ngai ani thutlu na chen khata chuan mi mal ngai dana tel do na ma se he in el na chunga he te fungman ani hi kan lung oi hle ani ati ale Egypt in khel chungcha ga Toni Kroos kam chhuak lo ngai thlave ila ka hria thiam lo chu engwangin nge mi in result a omnu a hian chhuan lam an siam zia le football hi minute somko a atopa reilo te chhunga omani lo Egypt khan first half an khel chahle a ma se chu 0 a ma an shwai nu a game control an hlowa Argentina khan rimchang an la a elite team te chuan hetiang hian an ti twin mi in referee le var chungchang an la soi char chara ma se kha game kha chan big nei lova I en chuan Argentina an run comeback le danga a hwai sena an thiam na le an ril rupau khau na wangani minute top don thlengin beisen an nei tlata Egypt ero an chantir lama an khel angkha an chhun zom thei ta lo ani khovela team chaber zinga mi laka gol ni a ma ishwai na kha I hlo thei lo thutluk na pakhata mo phurna I pevek thei lo football in real ball dan hi chu a thuk lutuk referee chungchang hi in hial na a rengang chu thil ni dan pa ngai reng ani ma se an rubawa Argentina tan tournament hi an pe ani ti ero chu field a khel tu ten an thorim na za lo na ani in khel hi thutang siam wang ni lovin player te an khel chat lo wang ani tlom nu athil har saber chu hunpui mo la ya kan elpui te an chazok ti pom hi ani Argentina in har satna kara an ron chan le dan kha fak an phu Egypt po in an khel dana chuang turan ni a ma se anti swalman to taka wangin zir turan nei bok chu football chu ani ti in Toni Kroos chan asoi ve bok ani Fifa President Gianni Infantino thubuai to mek hi thil ho mai ani lova khovel huap in fiam na ro pui khovel football soi hing tu ani Donald Trump anena red card a boy na chungchang US striker Florin Balogun chuan World Cup a red card a hmu a adan ang tak chuanin match khat chung shem tur ani ama ero chu US President Donald Trump chuan Gianni Infantino hi abyak nu a FIFA Disciplinary Committee chuan he shemna hi an chiat le thut ani European Parliament MP engemozatin FIFA hian ramshwai tu thunei na political pressure a hlauti in Infantino hi chui chiang turin ma an lamek ani Sports rights group Fair Square po in International Olympic Committee hena Infantino hian in fiamna thila political neutrality chanbik nei lo tur dan abo chhiati in thubwa hi an the lut ani UEFA President Luile France football legend Michael Platini chuan Paris Courta Infantino le how to dang laka thubuai criminal le civil case a file ani henga file chana ti hian kumsang ni som panga khan Platini hian FIFA President ni atuma ma se thil dik lauti angin an he ka chumi awang chuan in hnuk dokta ani khati laia Platini hnuai na thok Gianni Infantino hi FIFA shwai tu a lo chhota zok thung ani court chuan Platini hian lo shat chan tu awangin Infantino hian ama dal tur khan phiaru na le do te na hek ti in zanga dom na lian takadi let mek ani Fair Square sarkar hnuai ni lo pol chuan Infantino hian FIFA ethics code bo cha in Donald Trump chumi mal taka athlop tlat ba ka ama thu in FIFA Peace Prize yamin Trump hi alhan ani anti a hei hi thunei na man kholo na abuse of power ang hialin an ngai ani Infantino hian thubuai ma chhon tur hi nei nual ma sila FIFA thunei tu dang de chuan an thutlu na siam te chu dan ang thlap ani ti in an la chang ve tlat thung French referee Louis Tony Chapron po in khatiang fall ang chi kha tun World Cup chung ringo ta po voi sang khatvel hamlo kan muto khatiang fall a ham ani khan he World Cup bo ruak he ti chia a var kha in rol tur ani mia lo bok ati ani